e. Chullo ten aw vul zel la, Zofa zaleng zawng ten. Rih lipui mitthi khua anga an lo ngaihpi leh pu ten rih dil ah kan awm a, a nuam khawp mai a, Zofate lunglai luahtu rih lipui an tih kha a ni. Kan pi leh pu ten an lo hriat an lo inhrilh danah chuan khi lampang khawchhak khi lam atang khian a rawn chhuk zel a, rih te unau an ni a an tia tikhan an sawi zel a, rih dawk an tia rih no khi lamah te khian dil te te hi a awm thla thluah mai a ni. Chu chu sepui a chang a tichuanin helaiah hianin a lo awm hlen ta a ni an ti a chu chu thawnthua thil sawi pakhat a ni a tichuanin helai rih phai zawng zawng hi hei tunah chuanin leilet hian a khat vek tawh a saw lai zawng zawng saw rih phai a ni tichuan ih hemi rih dil ah hian hmanlai khan pasal tha an riak a chutah chuan an zan riahna ah chuan ih tunlai anga phone te leh eng emaw a zual ko a han inhrilh zung zung theih thil kha a awm lem lo a amaherawh chu helai rih dil chungchangah hianin ih mithi khua mithi thlarau kalkawng nia an rin takna chhan pakhat an sawi chu hetiang hian a ni a. Ih pasal tha kha helaiah hianin an awm a tichuanin a mumangah khanin a nupui aw chiah chiah ni mai si hianin a rawn au ta a ni a mumang emaw tih mai tur kha mumang chu ni thei chiah lo ang chu tichuanin ih a va pawm nawlh mai a tichuan a a kut tanga mi thlah rawh a ti a enga tinge te khi min nghak dawn a nia mithi mithi khaw mithi khaw lamah kan kal dawn a ni a ti a tichuan dumde atanga kut tangkar atang hian a chhuak ta daih mai a an ti a chu chu chanchin ah a awm a ni tichuanin an sawi dan pakhat leh chuan saw lam tuna lei let phai vel saw ni awm e pi leh pu te an rin dan khi mi. Liam lampanga phai zawl deuh ramah khian hetain a lang pha chiah lo a chutah chuanin ih pial rang an tia pial rang chu ih eng nge tun hmain a lo awm thin nge an chu chhe zo tawh nge kan hre lo a sai lung var ni awm tak lung var phek hlai pui mai a awm a chu chu ah pial rang an tia chu mi a kai pha chin te chu eh helai kal tlang hian an kal thin niin an sawi a ni. Tichuan helai dil hian chanchin mak tak tak a lo nei tawh thin a, saw laiah sawnin a lang pha viai viai a nakinah khi khilai mual pawng chin chiah han zoom deuh chuan a lang pha mai thei a, khilaiah khianin khimi hemi dung zawn phei chiah ngil takah khian rul lem an dah a, khimi an dahna chhan pakhatah chuan nia sawi danah chuan umm. He rih dil chhungah hianin rulpui lian tak mai khimi khawchhak ho ih kawl ho te leh Chinese ho te pawn an sawi a Naga an tih rulpui an pathian nia an ngaih hi lian tak a awm a helai chhungah hian a awm thin a zanah te hian ti hian a eng hian thlawk kual thin a te an ti a ni chutiang chuan helai a rulpui hi hmu thin hian awm leh zauh zauh thin a chutiang chuan a awm a mak ve tak chu hei hi eh hun bi nei hian nut hun bik a nei a chutiang chuan rih dil hian chanchin mak tak a nei a tin han en mai pawh hian eng emaw ti taka ah thil danglam tak awm thei niin a lang a ni tichuanin rih dil chanchin ziaktu lehkhabu pakhat a ka chhiar ah chuan helai rih bangla an tih khilai bawr vel khi a nih ka ring a tuna hei in awmna bawr vel te pawh hi a ni maithei e chu chu sap hun lai atang tawh a rih eh dil kama riahna bangla an lo siam chutiang luah thin tute awmna thin chu a ni a chulai rih bangla a a enkawl tu ih Gorkha li an dah chu chuanin a ar hi ih zanah hian sangha rin a lam a tih mai chuan a ai chiam zel mai a tah chuan ar te bo bawk thin a chutan han hriat chhuah takah chuan Rih dilah hianin rul sei em em mai hi a lo awm a, a lu lam a lu lam kha a ar inah a a lut a awm a, a mei lam erawh chu hemi dilah hian a inchiah a ni an ti a ni. Chutiang te chuan mita hmu ngeiin an sawi te a awm a, tin khilai a khawthlir an tih a sang lampang khilaia Burma sipai kawl sipai ho in bun thin na hei tunah hi chuanin keimahni ram Chinland a ni vek tawh a khilai khi mahni lawka an lak an han lak tak kha a ni a. A lar em em a khi kan hria anga Vanlalpiangan a vlog na hmun helai ral atanga thlir a bawm tlak ut ut na te pawh kha helai vel pawhin maithei ni kan hrelo. Tih awm an ziah lehkha ziakah chuan khi laia kawl sipai Burma sipai ho camp thin mahni lawkah keimahni lam mipui sipai lamin a an lak ta khilai bawr atang khianin an thlir thla ni awm tak a ni a helai hian helicopter a mawn tia thlawh theihna a mawn tih kha te heti hian sang tak maiah hian An han hmu a tichuanin hetia a chhuk thla leh lampang kha a fep hi a phu zur zur mai a, sakawr fep ang mai hianin tih kha an ziak bawk a, chungte pawh chu ih a hmuh vang ni maw an driver a hmutu kha ah a dam rei ta lo a ni tih te kha an sawi chutiang chuanin sawi tur ting khanin heng lai hian A tun hma chuan thil mak tak tak eng maw hmuh thin a ni tih kha ka han sawi duh ve reng reng a. Tun hunah erawh hi chuan chutiang lampang thil awm ang te chu awm em awm lo ang em tih phei chu finfiahna tak tak phei chu kan nei zui thei ta chuang lo va, chu chu a hla pawl a ni. Amaherawh chu sawi ang khan helai dil hi kan pi leh pu ten An thlarau zawng zawng kalna rih dil hi tlawh vekin an ngai a, chumi hnu lamah rih khaw liam lamah hian hemi rih dil hi thlarau khawvel kalna kawng pawimawh tak pakhat niin an ngai a, chuvangin Zofate tan hian a hlu em em a, Galili dil te Israel ramah te kan ngaisang a, chutiang deuh bawk chuan Mizofate tan chuan hei hi kan pi leh pu te atanga Mi enge kan lo chhuahna bul nia a kan ngaih chutiang chu a ni a, chuan a hlu em em a, hnam tin chi tin a hnam chi peng hrang hrang zo hnahthlak tin reng te pawn hei hi kan lo chhuahna ih kan chanchin leh thawnthu a an sawi hmun pawimawh tak pakhat a ni. Tichuan khi lama tlan chhoh zar zar khian khi mi tlang liam panga kan kal phei zel chuan sawtah a kan lo chhuahna lampang He Seipui khur te tin khang hmun pawimawh tak tak kha a la kal zel thei a, chutiang chuan helai hmun hi hmun pawimawh tak a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan saw lai sawn helaia chhinchhiah tur pawimawh chu saw saw lam lawka mi thingbuk deuh tawi laih laih saw mitthi pal an tih thin kha a ni. Hei a tam vak tawh lo a, lei let atana siam a nih vangin helai bawrah hian chhete hei tlem te a la awm a ni mai a, heng bak hi chu Ih mithi pal hi hmuh tur pawh a awm tawh lo a ni. Eng pawh ni se mithi pal hi eng nge nih tih kan la rawn finfiah theih nan a hnaiah thla va lak tum ve leh hrim hrim ila tha nge. Awle, hei tunah chuan a lo ro ta deuh a, hei ka bul vela awm thingkung tawi din den hreu tak tak hi heng ho hi mithi pal an lo tih thin chu a ni. Hei hi hmun dangah pawh phun sawn tum ila a nung thei lo reng reng an ti a ni. Chu chu hei hi hei mithi pal a ni a, hei rih kam tak rih dil kam lamah kan awm a ni. Hei hetiang ten hei a tui te hi hei kan hmuh ang hian heti hian a awm a, hei hei hi hei rih pal hei rih pal a ni. Aw hei hi rih pal a ni a, a thinga hi hei a upa tawh tih hi a hriat em em a. Ih pi leh pu te pawh hian an rinawm hmang hi an lo ti thiam ve em em a, hetiang thing hi rih hual chhuak vek hian hei a bul lam te en ila a upa em em tawh hetiang hi a hual chhuak vek hianin a awm thin a ni. Chuvang chuan heng te hi ih rih pal tia sawi lar a ni. Tichuan he tunah hi chuan hmuh tur a awm tawh lo va, rih ar te pawh a awm thin a, tunah chuan hei a awm ngai tawh lo a, tui sava chi a ni a, rih ar tui phur an ti a ni hmanlai phei chuan rih ar hian tui a nei thin a, hengah hian chung ang a tui a te chu an lo lak a khatiang anga an lo tih khanin ih an haw tum hi an kual an kual a, kawng a chhuak thei lo hian an bo thin a, te chuvang chuan ih hetiang ang. Hnim kar anga ah ri ar an tih sava tui sava ho tui te kha awle hei ri dil kan chhuah san tep tawh a Chin Hills a ni vek tawh hei tu phei chuan Independent chiah kan hma bak tawh a ni ti teh ang helai hi kan helai hian kan sawi duh tak chu he thing hi ih par tiam. Par engtinge a thluk dan hi chi hrang hrang a par tiam kan ti mai a eh enge ni hla do lampang chi ah hian an cham hian par tiam bang a phun e an ti thin a hei hi hei hi par tiam kung a nia chuan khilai a kan hmuh tlang biakin chhak lampang khilai a tlang pathum awm te khi khilai tlang dung a khi hring lang tlang kha a ni khi hring lang tlang atang hian khua mithi mithi khaw chhunga eh an chhungte kha ngaiin khawvel mihring khawvel lampang kha an thlir a tichuan an rawn leh hawi a rih dil lam hian pan ta an ngai a ni chu chu kan pi leh pu te eh rin dan khawvel boruak kha a ni a a lunglen thlak em em a ni tih kha kan sawi lawk duh a ni e.